Frame Farming Technology YouTube channel video thar nei le kan tuma tuntum kan video turatan chuan soil block marcha kan kui dor ne chumi chu kan tilangang hei hi marcha chi ania tamlo te in kan tianga hei soil block kha ania le kha khongin atrei kan siama atiang hian chunga soil block kha kan rem ta ni hemia hian achieve ko keu kara hian marcha chi hi amal mala da to mai tur ania ti chuan atri atanga thakhati borvel heta hian om the ni he hian theory hanei thui khop maya om zia chuan mitam takin munma thatak tak kan nei te hi furlain tuilianin achim thina March April ti borvel a thlai kan sing zawa thlai dang han thar le turin atlai to thina ni chuwan chuan tuilen ma voi khat thar le man chia tur khan hetiang mang hian thakata upain kan lo en kolanga chuai ma le zual du chuan thlaneu upa pon na ti theya amero chu thlaneu upa tur chuan hemi soil block hian adol big lawa polipota te kan son nangai ni tutian tur chuan mei thla a phun turin March ti borvela hetianga loti lok mai tur hi ania ti chuan mei thlan lo ni chuan apar hun a thleng lek to a par hun ma in iphun atangin apar zui mai dona ti chuan tuilen ma in iseng man chia dona ni tutiang kherlawa po nul tuilen nuwa kan siam thina chumia chuan tuian liana tuilian akama ti chuan tuilian kamna nuwa khan kan han thian faya nul siam nan te kan bua sei thina ni ti chuan then fai nuwa thlai chi te kan han the tana chu tiang ani chuan kan thar hun kha a in rual ta pu thina mi aya thar ma thei tur khan soil block hian apui thei che ni achan chu thlai mun ni bua sei ma tuilen vut lai po khan hetiang hian ilo tilok thaya mun hi ma khan chu thlakhat vel an liam nuwa khan alo lian to sa thina ti chuan lian sa khan tuilian a ka mai then fai khan a phun lu thei mai thina ni chu enge a that bing na ti chuan irinuin thlai a thar ve ma khan thlakhat ilo zuar char thei to don tina ania customer nget ilo siam mananga ti chuan anu zela I thar tur po kha ralna I buai don lo ne amaro chu customer nget siam tur chuan kan thlai thar te atuyangai in thlai po tharila han baya zor thanep nop tuye me mai a hang chumpon thum dep kha thar apoi mo ni chutianga thar tur chuan organic taka enkol angai ni chutianga enkol tur chuan kong eng kima Frame Farming Technology hian ruwa manna kan ron siam pui zel don chia he channel hi ilo subscribe anga video kan nei angte in lo thlir zel don ya marcha chi hi kalau song bol lo ka song bol dana chu atria ma theina turten nadna in nati buai lo na turten kalau chi alo ka dar kar nga khachia copper oxychloride le hormones kha ka mangani copper oxychloride kha tui pawa khata ml nga ka pola hormones kha ml ni le chan ve ka pola how tak lo hle ni chumia chuan dar kar nga kan chia chumi nuwa chuan kan da hu hil le da hu hil hi apoi mo na chu a hu chuan kuta akai thina soil blocka handa tur khan kuta a beitlat chuan ruana timuang mai ni a ro chuan pakhate te khan kan thla keu thei to thina ni chungte chu kan hriat telatan a thawme tuna hian pakhate te chuan kan da tran to dor ni hemi ka trei siam hi alian lawa le khakhonga trei siam khaul sam maya chuta chuan
heti zong hian tlar ni tlar li tlar ruk ania heti zong hian tlar ni tlar li tlar nga le tlar ruk avai chuan som thum ani chu hi result te kan ron update lenga in lo thlir chun zom le zelanga thil tangkai de mai mania ngai tua chuan chang kan hriat lo ol sam si thasi hi chi rang tam tak hi oma chung te chu kan zir chho zela tuna hemi marcha ka kuya po hian chung mangchang thatak tak te chu ka mang chho zel don ani hemi achi kan da zo nu hian sarang fimin kan khuanga kan da zuina tur chu mun eng mu thasi ni lenga ni salo jing ni chuak le tlai ni tla dar ka thum ti borvel an mu khan atoka chutian chuan ni mu ve si chun pachanga ni sain aem lo kha heng tan hian atok chawani achan chu soil block mai ani wangin chun pachanga ni sain aem chuan asa thin lu tukani hian video story te siam chungin kan da zo chu ni maya na hi asame me mani sarang film chu hi ani maya a khu zo tok tur kha atok maya sarang lian po anga ran lawa ti hian han khuwa khuang tuam kha ani to mai chu chuan zana te vonglum raya chu mei ba ka hemi soil block non na kalral mei tur kha sarang hian avenga ati triak ma ani ti chuan hetian kan da wangwanga atlang pui thuin marcha chi te chu ninga ni ruk ti bor vela atriak thina ani nga na vela tangin kan en zeu zewanga aron triak kan tia chuan sarang hi kan phok to dor ani heti hian adana mun tura kan danga hela ya hian hetian thatakin thithoin a chem lo na turin kan bil ngetanga chu zong chu anemeya hlir tu ten in hlok pui nge ka be sei in zawa in mang tha mu tui vek ule